Welcome to PC Shah's channel. Zin konga nula mel Thlarau ziak tu Duhzuala. Eng tin nge kala dar jacket kha ruma lo in khai thei tun thlenga karil ruwa thi thei si lo chu ni kan zin konga la thui don ba ka khwalum de uboka man mo lovin zoi muang in motor chu ka khal del dela sana kan bi thua ka zandar som pakhat alorin hai der to mai boruak lum lutuk pot le mina ziom chove tan to kabula thu ka thian pa chu ma en lem lo chuan ka bemol mola angoi tak renga wangin a thutna lam chu ka wa mela alo mutlu le man mo pek ka thiam pa ka fak ve riau na chu kholum le votak noya khumru le ria na nuam wak lo kan ria chang te om thina chu tiang huna chuan ani chu khumani emoni lo emo atu khumlu cha indel tur anem emo ru emo po ni se atluk zal rual in amu hil zui to mai thin kei muthil har sat mi tak kaloni kher bok nen hemi konga rau chuan ka thian pa hi ka odviau thina ni kongsi rual rem la ya ka dinga zunram thiar pain ka phone chu kan check kwal zunga ka thian pa chu kan chak loka chingpirinu thizun thomaron harvea kara tangaron chhuah pain eislal choi moi hla inui dunang ti chu thiam chiang mang hleilovin aron saphei ve ula zunram te kan thir zo nu chuan a beka da porukuruka royal stek khat churon phorin ka thutna lungpui lian zeta chuan thut muna ron rem ve ngal sota chu zan thlaeng tak noya chuan zuthlit kar pain kan ti miela thlaeng tak noya chuan kan pialok kongsira thinglian pui pakhat lu kongsira inkham pei zur mai chu lang chiang hle mai ka thian pa ne na kan ti lak lo lai chuan chu thinglian tak mai chu eng thing nge ti hria tumin ka thowa ka thian pa tle malo rui deuh to chuan alo phal okong lo mai so tiang thing tlu son hai du su a thangai lo a ti thlat ani chu I ho e maya baya I kai deuh to ni kha min soi thai tum lo khan motor alo wa thuro ti pa chuan thingom na lam chu ka pan phei ta a chunga te chuan zial zuk pain ka thu kwal vela van lam ka thlira rc phe chu te chuan ka di hlui min ngai thar tira ka lunga leng vong thei mai rei fe churam noi ngokara kan chol nu chuan kanin khal chuak le ta tun tuma kan jin chuak hi ka manglama mutoin ke in hretlat makpo ka ti viau mai kang chingpirinu thizun te thinglian tak te le ka din na bulvel te kha khoi tange mo in hriat to na ka nei tlatani ma se ka voi khat kal na ni loi boxi chu tiang vel ngai to ka ngoi reng lai chuan dingro sakhi tia ka thian pa au thot thoma chuan ka ngai to na khowela tang chuan ka har chuak zoka sakhi nu pakhat hian ano konga lo cross pui chu kan lo su trep chu ni in koi nga vel kan tlan le manang ti chuan kongsira nula pakhat hian min lo phar hlol maya thu tam zot lovin ka thian pa chu anunga inson tirin chu nula mel thatak chuan a front seat a lu ave ta thungani engwanga khodaya ma ni cholo omngot nge ni zana le ngal tin ka ngai tua ma se chan zo na chang ka hremi alo thil mak takani a tong tam lo na a karte pakan hlaple chu sakpui pe phian thung a in thuam na pan em wange ka shelo a khur le der thin kali dar jacket chu ka hak tir ta min mel ral pa chuan lom thu min hril zuya nula mel thata ka wani em amit meng moi zia mol mai ta kha o khua kan lut ta ani nomna soizona chuan kan dinga lom thu min hril pa chuan anin lampan chuan akal liam zui ta ngala a pian nal tak mai te kha thlir ni nawan har takem kar khat chung kan jin na chuan kan chama kan hole lama chuan ka leather jacket lampain khanula mel thazet ta in kha kan tlo le a dikta ka soi chuan ka jacket lak let le ka du em wang po ni lo khanula kha mu le ka chak e matinani ka thian pa la chuan lo hre thiam han mo peka min chai le zau thin han thin rim wak na chan tu la ka hre der si lo chu in chunga kan lua kan thil mu le hriat chuan min bara khai nge mai le
an sitting room an tar thalak le thuziak kan fanu duat em chatuan ram min pan san ta lalrin sangi ka chiar zo man lo kamita vai ruaya tlema kamol pho trep chu ni kalu hai tlu tur ka thian pan min lo ko wat lo se chuan khain chunga khan kamol pho nge yang ama kumlok khan an khodaya accident tokin khanula mel thatak kha alo boral to chu ni in makvele deuh chu kale dar jacket aruma lowing khai thathlap khani kanjin ho nuwa po khanula samsei ngal mai mitmeng moi le mel thatak kha kamit thla cham zui renga theingil ka tumpo le theingil har sa jia ka ria chhuah pha fo thin kumte lo veya zoi in lalrin sang chu ka theingil ve seta ma se kha kan thil ton na hmun kha na thona wangin voi tam tlan pelangai thina lalrin sang lo din na bul kan thlena piang in chol ka rot fowa motor atang chuakin khanul mel thatak kha mule mai in be sein kamit kalen kual thina ma se be sei bo bokani ka be sei thin nula thla kan phur ziak tu Joana tlong pui mar zo te mani chu han ti te hloila kalen lu na te tlangwal senior lampang to hian nangma hi tiro tlong pui min lo tia kei chuan oni e ka ti chu kabula hian lo thute i hria chak tur deuh thil ka lo hrilang che min lo tia phur deuhin a bula chuan ka chhuah thlasang hin om tak tak i ringem min ti mau mai kei chuan nui deuh sak chung chuan ring tho ve ke nge po hostel ko online mu theilovin min ti boi to lom ka tia alu bungau ngawa kei pon kum sang ni som pathum vela kan jin konga ka thil to na tang khan a omani ti ka ring het bur to sin a tia heti hun lai hi phone ki pet nei chi ron chu lai vel khani taing ka ria kei pon nokia ka lei thar nge kei chuan phur tak chuan an soite kalo ngai thlang tiang te chu ka beng khon zong ka hriat chak zong takania lom ka tia kalam hoi chuan thut munarem sau sawa ti hian a soita silchara kan company board member so meeting turing kan kala kanon ho cholam kha kan company kan boss motor bolero akal kan nia ma se kan puero ro kholna wangin akal thei talo kan pu chuan na motor chu dim thine ma wangin dim thiam hle tur chuan min cha mol mola dim tura min cha na chu ti in kan dim hle ni zandariat borvela chuan baga kan bazara chuta kan bazar lai chuan Mizo nula pakhat hian kan motor chuan ve chu min lo dila ke chuan ke ma thu o lo po mai chu kangam chia bik si lova kan senior ka biak sakta ani chuan a lo rem ti ve maya nula lo mi ti taka chu nula chu ka bula ka thut tira ka bula thuta na chu ka besom vela ma se rul tok chawin min chang thina tin mak deuh main chu nula chuan mihring pangtilum na renga nei lo ma se ngai that lo na em ka nei chuang lo nula mel keu ve deuh mai hi nia chu ka thian ka tho pui te chuan an hai lem lo minon mel zau thin a chang le minong kheu le zeu thin silchara tang kan chhuah don chuan kan zu lei bur khat chu kan khiat howa akai nam tok veling kan oma kabula thu nula chu biak tlang nel tumin a hming le veng te chu ka zot ta a hming le veng thu pangai awangin mi lo hra thiam don nia hre deuh tak chung chuan a hming le veng chu min hril ta lom tak chuan ka thin lunga a hming chu ka vong ruwa ka hlim ruang reng hle ni ti chuan ka be chhota zela ani ero chuan arul tok te chawin min chang inga tinge wa tong thadu lo ve tong ve bor ta che ti chuan ka kudding lam lek chowa kwa mai ka tuma ma se ka za le dew wang chuan ka kwa le ngam ta lo kawan tlo thin takeo kan ti chomol mol zela kong chelai kan in so chho pa chuan ka kiu chuan a om bul hnai vel chu wasi thuak thin ma se nga ma ngai lo a thut ngai na thu renga akun le ngul thin lo hoi chua chang nei ma se a thut kun kha tam ma zo a ma ka lo soi to ang khan
pangtilum nei mi lo ma se a mel lo keu de uwange rin hlel na reng ka nei lo han ko nok nok han duat vel chu ka chak tar yo maya ka chaka thu thian pahria ta chu ka han ngok zawa zunram thiara chol ro tur chuan a beng bula chuan ka han thil ru zau peka thian pahria ta po chuan a lo hre thiama khokar kong chol rem deuh na tura chuan kan zun te chuak om si a zunram thiar turin kan chol lok donem niang a tia kan chol ta chu nula chu tlema phal dewa kalpuya ka soma min nar lem lo ngoi reng chuan min zui ve maya chu te kanom phal ta ka chuan ka thian te chuan miron text zau zau maya ninom takan ni kaning lutuk chuan ka phone chu ka switch off pha top chu tia nula ka om phal puilai chuan thilrim chedeu hi ka hrele thina achang phei chuan sajuthi uirim te nam lek lek thin kanom na lai vel chu ka phone on le in kan en kwal vela ma se eng ma ka mulo mak deuh mai hian mol tu ka nei tatlata ka om dan chu dik thei ta mi lo ka mul thi te chu ron ding sung sunga ka mur le chuai chuai thin ka bula thu nula la chu biak lo chuan a tong thadu der mai si lo lo na chuan min man ta ma se mi pa ve si doi lu tu kha ka du bik lova ka inti pachang luya chu ti lai chuan ka thian te po kong sira thuinan lo ti ti mol mol bok chu ta ka bula thu nula chu ka han bele a ma se min chang thei ta mi lo kan bul vela la chuan thil ui thang de ngur chu ka hrele thina ngai dan nei thiam har ka ti ang reng khop mai chu ta ka bula nula chu kal ro thian te bula phei ve mayang helai chu rim che mai tia ku ta kang kai thut chu a vo zia kha vur khal de khoi ang mai hi kani ka thla zoka ama lam ka wa hoi phei chu zan thla eng no rui kara chuan enge ka wa mu tak ka suang tu phak ba kani chu nula chu samalo phel phung maya a mai te chu thisen hian a bol khat vek ni mai hian ka hria min lo la nui sun zui chu ka thil mu chuan mirap tak zeta mi pa e ti lo chuan ka tre thot ka tre ri chu ka thian te chuan an lo hria minom po ngal ka thian ten ka bulan ron thlen chuan kha nula kha lo bo dai ani chu ka tharon khur tana o khur dar chung chuan chuak watang u ti le motor lampan ka ruala ka thian te chuan khonge nula kha an lo ti chul maya ke chuan ngai to su arang in chuak wat jokang ka tia ka thian te po chuan ka thu chun zom ve maya kan tlan chuak ta ni ka hlau tak zeta ka thian te paning kara chuan ka chhuah ka khur hlok mai ani chuti lai kan tlan na kong chu khokar kong ve kalania khoilama tanga lo chuak nge ti po hriat lo hian kan motor tlan lual hian kha nula bok kha kong thlang lama chuan leilam pang bi ngur chung chuan a lo kal ve chat ani chu kamengam to lo kamai mi ching tlat ka thian te po chuan an lo muwa an hlau ve le mai thian pahria ta chuan kan driver chu tlan chakro a ti tur a chu ta speed a ti sanga kan tlan pel ta vai reng te kan thleng don na ya kan thlen ma hrit chuan kan motor ma tak maya chuan a lo ding le thut ani chu driver chuan brake rap vakka kan motor po chik tur thei ke ni po malama kan bulop hlom mai chuta driver chuan motor chu han tin nunga rik chu ri vut ma se tlan chuak thei ta reng lo kan motor ma nula ding chu kan mu thei vek leilam bi chuan ala kun ngul motor la chu ri vut ta atlan chuak thei mai box si lo kan manga wang tlang em chuta nula chu ron hoi chuak ta ama thu kan thian padonga chu rak tur enge ti pa chuan kan nan hoi chuak ve ta lom nula mai chu thisen hian a bol khat vek mela loi po nei lo chu taron nui ta vur maya donga phei kha chu thi dang hialani chu tia kan boi tam ma chuan van ne siamin truck lian le motor te pakhat hin ron inzui lava kan zo nan ron thleng chu truck zok chu dingin a handyman vai chuan kapu in motor chiami aron tia ka bula thu hria ta chuan motor glass chu down na kan boya mi lo pui wat te u alo ti ngala anung alo tlan motor po chu lo ding ve ngal ka thian te chun chuak sanga ke le donga ero motor chunga kan nom
chung truck driver te chuan motor te chun han en fel vela ma se chiat na pakhat ma lo eng ki ma clear vek inge zian yang angai na reng kan shelo kan driver chuan truck driver ne na in ma kan lo tla na nga kan hnung min lo dol ru o atia kan tlan le ta rei fe kan tlan le nu chuan khua kan lut ta kan tlan lu rual chuan zai ri tlang kan ria kan dinga riana tur kan zong taringota achan po kan driver thawa mana a khalngam to thlot lo ani mithin chakkong sira motor chu kan sai thate te a kan chuk thlaloma donga ero chuk ve theina moi to si lo kan thian pahria ta chuan mithi signboard chu lo han en sham peka mithi chu laila pur baga tang kan nula phur kha lo ni chuta signboard bula thu pa pakhat chu athi chana han zota chu pa chuan laila pur le baga in rina lai vela ruangan chhar thu soi tamaya mi kutuara thi ni a mailungin an den sakani ome kan driver chuan a hmel hriat alo muhlau maya kalkonga har sana kan to te a khalngam to lo thu te lo hrila chumi te na chuan kan vain kan riak taringot mai ani atuk jing khowara kan hotlang hal wang khoi muna ma kan peng koi to lo in kan thlena tangin ka khua sika ka ni zen zon ka dam lo pha donga po thi sen tlak chamna sata wangin dam do in an da pha hialani khatatang khan kan jin le ni point jana ho ai chuan chun kho enga ho ngei ka thlang to ni